Ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Tun tum kan video chu ruah thur rawn insiam dan atang hianin bul in tan dawn teh ang. Ruah thur chu ruah pangngai ni lo, tui dik tak pH level sarih aia hniam acid nihna keng tel hi ni a. Ruah lo thur theihna chhan chu thil dang dang siam chhuah theihna khawl hmunpui industry tam tak te atanga thli bawlhhlawh lo chhuak leh lung alh thei leh tui alh thei hman atanga khu lo chhuak te vang a ni. Tui hi amah ngo ngo chu a thlum emaw a al emaw a ni lova, a thur bawk hek lo a ni. Neutral solution niin PH seven hei hi engtia lam tur nge ka hre chiah lo va, chu chu a ni chat mai a screen ah hian kan rawn ziak a theih chuan rawn ziah kan tum ang a. Mahse mihring te kan lo changkan a, khawl thil chi hrang hrang kan lo hman hma pawh khan a thur ve deuh hrim hrim. A chhan chu boruak thli atmosphere a awm CO2, carbon dioxide leh tuifinriat tui al atanga tui huhaw chho zinga tel sodium chloride atangin carbonic acid, H2CO3 emaw hydrochloric acid emaw a insiam ve theih tlat vang a ni. Chung acid a han insiam ve thin avang chuan ruah chu pH level panga atanga paruk inkar vel bawr ni deihin a lo thur ve ta thin a ni. Khawl thil kan lo hman uar hun, Industrial Revolution hun hma daih atang tawh khan khawteah leh khawpuiah pawh ruah phi pH level a teh a niin panga leh paruk inkarah a lo awm tawh thin a ni. Khawl thil kan lo uar hnu kum heti zatah phei hi chuan kan ruahtui pH level five aia a zu hniam mah mah hi thil mak pawh a ni tawh lo zawk mah a. Ruahthur, acid rain awm nasa tir bertu erawh chu sulphur dioxide, SO2, leh nitrogen oxide, NO emaw NO2, te an ni. Lung alh thei leh tui alh thei te hmang khawl thil kan lek lam tam tak em avang hian sulphur dioxide hi a thlawk chho vang vang a, ruah atana tui hu lo inchhek khawl te nena a han intawnin sulphuric acid, H2SO4, ah a insiam a. Nitrogen oxide te erawh chu chung lam tui hu nena a han intawnin nitric acid, HNO3, ah a insiam thin thung a ni. Ruahthur, acid rain, chu pH level six emaw seven inkar emaw five leh six inkar emaw a nih chuan thlai leh thingkung ten an haw viau rih lo na a, panga aia a zu tlem tawh chuan an haw hle tawh a, ruah sur e ti lovin an chhiatpui ve hlauh thei a ni. Mihring te leh rannung te chuan lang thamin haw lo mah ila, thlai leh thingkung te chuan an chhiatpuiin ramngaw a tizim tual tual thin. Ramngaw ber tihzim chuan mihring leh nungcha dang tan pawh a rang emaw, a muang emaw thil pawi a tawk kha a ni a. Kan khawvel ecosystem tan a tha lo hle tih chu sawi belh a ngai tawh awm lo ve. Mihringte a khawih ve dan chu leia ruah thur a sur takah chuan leia mineral lo awm te kha zu ei chhiain erosion, lei kal ralna a siam a. Tur te nau chi khatah changin kan tui chhun leh tui tlanah te zu luang lut leh siin kan lo in ta thin a ni. Chu chauh ni lovin hmun thenkhatah chuan ruah tui hi a thianghlim viau emaw tiin dithli far fem atanga lo tla te dawh khawlin chaw chhum nan te in atan te kan lo hmang a. Ang hial ang ana in kan awm phei chuan chutianga tih ngun a nih chuanin a pawi ve thei bawk a ni. Nu naupai mek tan phei chuan ruah tui in emaw, ruah tui hmanga chaw chhum emaw hi a fuh ber lo mai thei. A tam chuan a naupai lai tan a pawi thei dawn niin mithiam te chuan an sawi a ni. Lei chhunga awm mineral te chu anmahnia lei chhunga an awm mai mai a, chutianga ruah thur ten an rawn tawh buai leh ei chhiat loh chuan chutiang takin eng thil pawimah mihring tan an thlen lo va. Thil pawi a thlen lo chauh ni lovin thlai te tan mineral mamawhna an lo phuhru ve a, thlai atanga mineral kan mamawh ang tawk te te kan hmuh theih phah zawk a. Chi nei lime lung emaw, chi nei phut emaw a insiam in leh building tam tak pawh ruah thur hian a ei chhe ve thei bawk a. Chuvangin tunlai chuan chi nei phut hmang tela concrete siam kan uar tawh lova, cement leh balu chauh hmangin leirawhchan kan rem tawh a. Tin, cement, balu leh rawra te chauh hmangin concrete kan siam tawh a, a ti zia deuh. Mahse, cement siamnaah hian chi nei an la hman teuh tho avangin kan ruah tuiah tun aia acidity thurna a lo tam chho telh telh chuan kan in leh lo, kan building te hi a ti chhe hma tho tho dawn a ni. Ruah hi a thur nep tial tial theihna turin lungalh thei. Tui alh thei, diesel te, petrol te kan ren thiam a ngai a. Petrol leh diesel leina tur sum leh pai nei chen ṭun mah ila, ṭul lovah chuan lirthei hawl chhuak lovin thir sakawr te nen emaw ke pawhin kal zel ila, kan khawvel ecosystem hi a la him rei ang a, kan tu leh fa chhuan tam tak tan la rawn ro chun zel tlakah kan chhuah thei dawn a ni. Tin, kan kawr hak emaw kan thil hman eng emaw pawh hi a la hman theih chhung chu hmang zel ila, a tul chuan siam tha a thuam tha zelin a theih chen chen chu hmang zel ang u. Tichuan a thar siamna company ah a thar an siam belh tlem phah ang a, an khawl lian pui pui atanga thil bal lo chhuak tizia awmin ruah thur a lo nep thei dawn a ni. Kan khawvel hi a dam rei ang a. Kan awmna leilung ecosystem ber a hrisel chuan a chhunga chengte kan lo dam rei sawt ngei bawk dawn a ni. Trek chungchangah han pakai leh ila, chhum hi sang tak takah chhah tak takin a awm thei a, tui hu atanga insiam chhum a awm angin meikhu carbon dioxide, CO2, leh khawl khu chi hrang hrang atanga insiam chhum tiin chi hrang hrang hi a awm ve thluah bawk a ni. Heng tui hu te hi hmun vawt tak an thlen hian emaw, thil vawt tak an han deh hian emaw an lo tui thin a. Chutiangin boruak sang tak vawt em em sphere chi khat an an thlen chuan lo vawtin a lo ti tui a, chawchhum bel chhin kan hawn a, bel chhin hnuai lama a lo infawk bawl thuam ang hianin ruah chu a lo sur ta thin a ni. Tichuan chhum te chu chhah tak tak kan nih angin surface vawt la tawng lo te khan an han tawng ve leh a, a lo tui a, a lo tui hnu chuan a inkhai kang reng thei ta lova, a lo sur ta thin a ni. Chu chu ruah lo sur dan tawi zawnga hrilhfiahna ni mai se la, a hmet vawt tu sphere boruak vawt chu a vawt a nasat lutuk chang chuan a lo tih tui rualin a lo hmet khal hman a, chu chu a lo tla a, rial kan lo ti leh thin a ni. Chutia chhum khu lo hmeh tui leh lo hmeh khal nana a vawhna hman rei tam poh leh a vawhna a tla hniam ve a, a hmet khal thei ta lova, chuvangin rial hi rei a tla ngai lova ni. Chu sphere chu chhum hu lo ti tui tur tawk chauh chuan a vawh tawk reng avangin a va tawngtu ruah tui pai chhum a chhah zawh poh leh ruah chu a sur rei ta mai thin a ni. Chhum chi hrang hrang a awm kan tih angin sang tak thleng thei chi leh chi lo hi an awm ve a. Chung chu electrified lo niin tha nei charge ionize an lo ni thin a, a chung lam deuh chu positive charge an ni a, a hnuai lam deuh chu negative charge, a chung lam positive charge chhum chu a hnuai lam negative charge nen a inpawlh fuh changin kawl te lo phe in khawpui te a lo ri thin a, chhum in nawk atanga electric tha eng lo chhuak chuan lumna degree celsius Sing thum lai a siam bakah current ampere sing khat atanga sing hnih a pe chhuak thin a ni. Chumi eng phe zungin min den chuan na tak a ni a, mihring han tawrh zawh rual loh hial a ni thei a, chu chu trek chu ni mai a. Mahse a lung emaw a ha emaw a awm kher lovang. Trek ah ro ro pawh a dengtu lung nei chi trek a awm thei a, chu chu hetiang deuh hian a ni thung. Khawvel dang, planet dang leh arsi dangin A vir chak luat avanga an gravity hmanga an control zawh loh lung leh lei tlang them hi boruak space ah khian a leng chum chum reng a, khawvel pawh hi a vir ve a, mahse a vir chak viau lem loh avangin chutiang lung them chu a thlauh chhuak ve lo mai a ni. Vir chak ve viau sela chuan a thlauh bo ve ngeiin a rinawm a. Planet pakhat leh pakhat vir chak lam hi a inang vek lem lo va, an gravity pawh hi a inzat chuang lo a ni. Space ah hian en hlatna tha taka en chuan chutiang bawlhhlawh nawi chu a leng chem chem reng a ni tih kan chiang thei ang. Khawvel chhunga lo tla fuh pawh a awm cham chi reng a nih hi. Chutiang planet dang atanga lung leh lei tlang meteorite leng vel chu khawvel leia a lo tlak palh chuan chemical composition danglam tak nei an nih angin charge thahrui pawh danglam taka insiam bik niin positive radioactive emaw an lo ni thin a. Chutiang planet dang atanga lung leh lei tlang them kan khawvel tuam tu chhum chhah taka a inzar pharh hun fur ni khua a a lo tlak fuh chang chuan positive charge nei chhum a rawn pal tlang a, chumi zawhah positive tha a rawn ken chu belh zual sawvin negative charge nei chhum hnuai zawk a rawn su leh chiah chu a trek eng ta chhuai a. Electric tha a chhuah chiam takah chuan a rawn tlak laia a velocity aia chak sauh acceleration in a lo chhuk a, khawi lai lai emaw a rawn deng ta thin a ni. Electric tha a tawp hunah khawi lai laiah emaw chuan chu meteorite pawh chu tawpin a awm ve reng thin a ni. Chutiang zinga lian tham kut tum tiat vel chu a sawl thei a, a bial thei a, a phek thei bawk a. Kan khawvela lung te pawh a pian hmang leh pian zia a an inthuhmun vek bik lo ang hian van lung them tla meteorite ho pawh hi an inthuhmun vek lo va. Trek lung hlui pakhat sawl hmuh vang maiin trek hi a sawl tih mai pawh a fuh lo vang a, a bial pakhat hmuh vanga trek lung hi a bial tih pawh a fuh chuang hek lo vang. Heta trek lung kan han tih hi chu vansanga lungthem rawn tla kha a ni tih kha kan lo hre dawn nia. Space atanga lo tla fuh lung design ang ang kha a ni tawp mai a ni. A tlang lo tla lova a phut emaw tlang them emaw chauh a lo tlak hi chuan positive chhum pal tlanga positive charge tha kenga negative chhum a rawn sutin a trek chhuai tho va, a eng pawh eng chhuai a, mahse trek tak awm lovin a darh vel vek a, chhum leh chhum intawk a kawl lo eng a, khawpui lo ri ang maiin a mu tel lovin a zen nen chauh a puak ri eng ve thuai thin bawk a ni. A trek eng zamin min man chuan a hlauhawm ve em em tho a ni. Chutiang chu a ni, van boruak space a leng, lung leh lei tlang chu leiah hian engtik lai pawhin a tla thei reng a, a fur a thalin thal khaw thian lai anga chhum positive leh negative charge a awm loh lai chuan lo tla mah sela a lo tla ve tup ang a, kan kianga a lo tlak pawhin tunge rawn vawm ve ringawt a, a lung lah chu planet danga mi a nih tlat avangin a mak reuh viau leh nghal a kan ti vel mai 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 thei a ni. Trek lung thenkhat chuan radioactivity a nei a, electric tha dan theihna, anti-electricity emaw, electric tha danglam tir theihna emaw, thil tih theihna danglam tak an nei thin a, to taka lei duh an awm ve bawk thin. Museum-a dah duh pawh an awm thei a, meteorology zirbing ten research sample atan an duh viau thei bawk a ni. Mahse chutiang vek chu an ni bik lo thei tho bawk a, planet chi hrang hrang atanga lo tla an nih chuan an nih dan phung properties a inang lo thluah thei a. Engpawh ni se radioactivity a neih lova electric tha mak danglam tak a neih kher loh pawhin khawvel lungna ran a nih loh avangin kan hmuh chuan lak ngei ngei a, kawl that ngei ngei tur a ni. Museum a dah tan ringawt pawhin mi incheng tam tak pein lei min rawn dil thei a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Energy tha zawk siam chhuah a nih theih nana mithiamte ngaihtuahna leng vel hypothesis lam han sawi leh ila. Energy hmuh theih nan thil chi hrang hrang, lung meihawl te, meihawl pangngai te, thing, fuel chi hrang hrang leh natural gas te an lo hmang tawh thin a. Heng an lo hman thin zawng zawngah hian carbon atoms a tel tam em em a ni. Chuvang tak chuan a lo alh hian carbon dioxide a lo khu chhuak a, khua ti lum zual a, boruak a tih ipikin air pollution a siam a, tha lo tak a ni. Mahse CO2 lo chhuah theihna tui alh thei, lung alh thei, meihawl, gas leh tuah thing te hi hmang lovin kan awm thei chuang bawk si lo va. CO2 chu duh lo teh mah ila kan ti chhuak zel dawn chu a ni si a. Chu CO2 tak chu energy siam nana raw material a hmang a, energy siam chhuak si a, boruak leh sik leh sa ti chhe lova chhuah dan zawn a tul an ti ta a. A ni lo vek leh CO2 ti chhuak tur carbon ni lo deuh source dang hi hman tur awm sela tiin an ring an fan an fan mai a ni. World Energy Conference pawhin khawvel sik leh sa ti khaw lo miah si lova energy tihchhuah thei dan hi ngaihvenin an bei ngawrh khawp mai a. Thil pakhat ngaihtuah chhuah an rawn nei a, carbon hal lovin hydrogen hal ta zawk ila kan mamawh energy lo chhuak tho siin by-product ah CO2 ni lo mihring te mamawh tui a lo hring chhuak thung bawk ang. By-product hi a ek chhia tiin ang deuh aniang chu. Mahse, an ngaihtuah ngawt chuanin a awl ai dawn hauh lo thung a. A chhan chu energy hmuh theihna tur atana hal tur hydrogen chu khawi atanga hmuh tur nge tih chu thukhirh khan tak a ni zui a ni. Boruak atmosphere-ah hian nitrogen 78, oxygen 21 leh gas chi hrang hrang inpawlh hi 100 te a awm a. Hydrogen kher hi chu nitrogen leh oxygen angin a hlangin boruakah a awm ve lo tlat a. a harsa viau dawn a ni. Laboratory atanga prepare lah a hau takin min daih rei awm si lo va, a inkah puk chaw cycle flow zel thei reng tur a ngai bawk si a, kan energy project hi a len tham avangin a hau tak viau dawn a ni. A bakah laboratory-a kan hydrogen prepare buatsaih dan tlangpuiah carbon dioxide tichhuak chi method te a tam avangin Carbon dioxide, CO2, duh loh avanga method dang zawng na fam a, chu bawk a lo chhuah chuan a ho viau thei bawk a. Chuvangin CO2 tel lova hydrogen hmuh thei dan tur chu engtin nge tih chu an ngaihtuah ta a, chu chu tui hmangin tih an tum ta a ni. Tunah hian hydrogen leh oxygen chauh a tel a, electrolysis hmangin hydrogen leh oxygen a then thei a. Entir nan True H2O tui leh True H2G plus zero two G hetiang hi han sawifiah thiam hi a har a. Heta mi hi hydrogen chauh laka energy atana hal tur a tih a ni a, oxygen pawh hi mihring tana gas tangkai ber a nih avangin dah that tur a ni leh a. Hydrogen chu energy hmuh nana an hal hnu chuan tui a lo chhuak ve leh thung dawn a ni. Han ngaihtuah mai chuan tha dawn riavin a lang a. Mahse thil pawimawh tak a awm. Khita kan hman electrolysis a electric tha khi khawi ami nge ni ta ang? Khawl ami nih chuan khawl chuan diesel emaw petrol emaw a lo hmang leh ang a, chu chu methane, CH4 emaw carbon telna chi khat emaw a lo ni leh ang a, chuta tanga khu chu CO2 a lo ni leh tho dawn a ni. Kan duh loh CO2 chhuah theihna kha he kan process a kan la hman tel avangin delete leh la ngai tlat mai. Khi electrolysis a electric tha CO2 tichhuaktu khawl ni lo thil dang ang thil dang atanga dawn electric tha hman a ngai ta tlat a ni. Chu CO2 tichhuak lo electric tha hmuh theihna atan chuan hydroelectric power tui hmanga chakna siam chu a lo ngai ta a. Thli hi a rintlak thin lo va, hydropower siam nan hian tui khuah emaw tui khawhthla awmna emaw siam theihna emaw hi a vang leh hle si a. Mitin ta tur chanchin tha a tling pha leh thei lovang tih a hlauhawm hle a. Chuvangin electrolysis a hman tur electric tha chu khawi ami nge kan hmuh tak ang? A tawpah chuan photoelectric cell, solar plate kan tih mai hi a rawn ni leh ta a. Thil thenkhat chunga ni eng a zuk fuk hian electric tha a chhuak thei tlat mai a. A man a tlawm theih nan chutiang solar plate atana siam theih zingah pawh silicon hi hmuh theih dan a samin a tam ber awm e. Tiau karah hian silicon a tam em em a, tiau kan neih theih chhung chu silicon kan hlat lo a ni. Mahse, tiau karah chuan a awm lo va, lak hran deuh chu a ngai leh a, chutia zu tham lak nghal ringawt theih chu ni lo va, tha tam tak senga lak hran a ngai leh a, chu chu a hau tak leh si a ni. Chuti nih chuan tiau atanga lak ni lo, Mineral Department lamin tam taka an hmuhchhuah theih silicon crystal, silicon tlanghrawl hmangin solar plate kan siam chiam ang a, a vial kum design-a hlai lian tak kan siam chhuah theih phei chuan a tha lehzual ang. Kan ni tha solar energy lakna plate-in energy tha kan sawr chhuakin kan khawl ang a, Chu chu electrolysis tana hman tur electric tha tan kan hmang thei dawn a lo ni. Silicon crystal hian ni atanga electric tha lo thleng zinga 30% hi a lo khawl ve thei a ni. Mahse silicon crystal aia hmu awlsam leh man tlawm Princeton University-a Professor Doctor John Ottgen-a leh Robert William-a te hmuhchhuah amorphous silicon a awm leh a. Chu chuan ni atanga electric tha lo kal zinga 13% vel chauh lo khawl thei mah sela, a man a tlawm deuh avangin hman tam theih a ni zawk dawn a. Solar plate tam takin electric tha khawlin chu a tha khawl chu electric cell, battery lian em em, super battery ah kan dah khawl ang a. Electrolysis process hmanga hydrogen siam tulna apiangah leh a tul hun apianga electric tha hman reng theih tur hmun tinah kan lo nei thei dawn a ni. CO2 boruak chhia tichhuak lo leh electric tha solar plate atanga khawl a hmangin tui chu kan electrolyzer tir ang a, mihringte mamawh oxygen gas leh energy hmuhna atana hal alh tur hydrogen te chu tui electrolysis atangin kan hmu ang a, hydrogen hal hnuah tui a lo chhuak ang, boruak chhia aiah tui a rawn chhuak thung dawn tihna a ni. A cycle kual reng dawn a lo ni. Oxygen chu a tulna apiangah clinic ah te leh hospital ah te kan hmang thluah thei ang a, hydrogen hala energy a lo chhuah hnua tui a lo chhuak leh chu electrolysis tur atan kan luan luh tir leh ang a, chu ai bak a tha enge awm? Kan hlauh ber boruak chhia CO2 lah a chhuak dawn bawk si lo va, mahse hei hi a taka tihhlawhtlin mai erawh chu a la har a, mithiam ten an la bei mek a ni tih erawh kha chu a tawp nan ka rawn sawi leh lawk ka ni e.